tunchuma chuan Jakarta, Indonesia a thil thlengmak tak kan ngai thladona he khi driver pakhat Edia thil tuna nia tunlai khovel changkang le mason taka hian mitam tak chuan mani eile inturpo an bol man meu lo china ram changkang le ro puiso ka chuan du to ka na thoa erung bolnana hun kho ralovin restaurant vela te eitur order mai te an ching reng ani eile ina mai pone lovin kanin thuam na le kanin chung mamo chitin reng mai te po keini rama po online in kan order na sa hleya ram ro pile changkang zuk te phei chuan pona chwa kher lovin chok po an order na sa china ni US lama po Uber Eats tia invo in mitam takin anei tur an deliver tir china chutiang bokin Indonesia Jakarta po hian Gojek ti application mang chuan mi in restaurant ei tur tuinhai tak tak te chu an order mai china ni Gojek app sa chuan GoFood ti feature a uma chuta chuan Indonesia rama restaurant tam tak chuan ei tur an zuar china motorcycle le car te puin delivery na hi an thokrenga chungzinga chuan mithi tharau puin GoFood atang chuan ei tura order ti taila kan oilo mai the ma se athleng miau si ni delivery boy edi hi Jakarta khomile sadik takani lawa Central Java janga Jakarta a na thok tura omania Central Java mi te hi manlai traditions lakal puireng chinan nia tharaute ram huaile pui thuna thil po atam jok hian anlaring ani Java hi kholian le ropui takani lem lawa chumi wang chuan jim sang ve tak nei editan chuan sumtuak na chapo Central Java chuan om lawani ti chuan Jakarta na thokin omta a lotling tur le e mutur chuan engthil ma hi olsam le tlwang tlam om tak tak lawa Jakarta lama om nu hian edi point tho tur omang ang tho tumin na azunga ama ang thawa na zung omve an katnuk buk nen thoshi nei theipo anilo reng buka na engemaw zata thokkwala sumhai lo chadeu na tur songin a ha chin hleya ol tak tak ni po ane ngai meu lawani ni khachu na zunga wa kwalain recruitment advertisement hi Gojek kaltangin hmuwa ana thok tur chuan smartphone le two wheeler rimo motor pa ngai poni se a tho thei veka chun ha chu editan chuan a chariawa lir thei alo khal thiam buk nen Gojek a narwak om chu adil veta a online registration anti hnuwa chuan offline interview ma chon le angai buka interview a ma chon hnuwa na thok tur chuan atling ta a an na thona uniform jacket string chu pe kania Gojek driver zong zongin an havek chin bukani ti chuan edi chuan nangil nge chu anei veta a ani tin mamo ba ka awo chung te po chu leithei ve tur din hmuna chuan ading ve janani edi chuan a na mu thar chu angai hlu hleya phim khur takle taima tak dik taka tho po adua Gojek driver ni hi thil ol sam takani lawa customer swal de hlek ton fu chang phei chuan riruna taka le tangai chang te po aum chu ka khwa a cheta wanga ro dau chang te po tama kho chetak ngoya po chuan lam siam thei ani lawa chu mai ba ka mi om hlei then khatin fake order an lo siam phei chuan driver de tana boina na men lo a thleng fo china ni ede ngei po hian hetiang kheisi ama chon fowa jirushi om taka na tho chang po anga chin a chula wanga thok ani na chuan chol theilovin asia mai zo kani hetiang kheisi ma chon reng lo ma se a kha tokin an tung vele zeu china ni tin kolani chuak chiarin edi po hian a na chu rinum takin a thok chin ni kha chu edi chuan chhun lam chawa delivery te ain zanlama po food delivery ti chu atum veta a kaya Jakarta ro asur shepa maserwa asur zo nu darkar khatvel nuwa chuan khwa chu ale nogin kotler te po ala hu veka edi chuan food delivery chu a chanta a khwa chu votle ya boruak po zandang ain adana tanga angai nat omlo riau bukani ti chuan zanlaya thlendona chuan edi chuan phone call atonga food order deliver turania eri chuan scooter te dingin order chu a ena
Ain du tho emawang chuan order lo omzel chu alom bok chi edi chuan Gojek app kaltlang chuan eitur order tu te chu message a reply in khonga in lo ngak lok ro arei lawang tien a changa ti chuan aneitur order na restaurant chuan chicken noodles chu awangak ta ni eitur order tu chuan nota sambal tamwak lovin o ti ada tela sambal chu Indonesian chili sauce ania hetia edian eitur order awanga la hian restaurant chuan customer dang an nei mang to lova are chhuap to ni zanlai ani to wangin a om veo boka edi chuan order anga pain a phone chu ena order siam tu account chu enin a ming chu Irma Satyani ngania Indonesian ming mo takani an khwa a Java a afano asia chwa tirawang chuan anui sensena Gojek apps chu chwa chanin social media lama thu posin awangin fiam thu te tho a food order rei tak ka nga ka mase nang chuan I hmangai namin nga tir ve su tin a social media chuan thuwang thuang taka posa a chian te chuan a thu post te chu an tun reply ya anin fiam ton chiam pukani chutia an chian hawa social media a an nui haulai chuan thok le khata eri chuan boruak chu vote ti hleya thasi kho vote ang main boruak chu a hit fur mai ni a Gojek jacket chu a kwa rona rei taka nga nuwa chuan chicken noodles chu pe felania hetiang delivery a hian delivery boy te hian an customer te chu an pay sak phota an va deliver nuwa customer order siam tu de chuan an lo pe vele mai china ti chuan edi po chuan chicken noodles man chu pe in restaurant chang chuan a chhuaka boruak chu dang riau hian a sia a ama thlir tu le zui tu om tlata siat na neya a hnung lam te chu an hoile tle china ariru te tel chuan Indonesian haurin dan angin tharau thilemo pui thuna thil emo ra swal palle poi soi ka nei moni le ati hialani mase angai to a nilai zan satlia mayani tien anna tho chu angai twale te zoka a scooter dinungin helmet khuma a customer Irma chu message in karon kalme ko address soi hi adik chiang te ro tin ain khal chuaka address chu arin ai tak chuan alo hlashan lova restaurant jang khan minute som panga vel chau tlana ni address ava thlen chuan alo thingtlang reuh khopa helai hmuna hian akal zen lova in ang tak tak in si chapin alo om nuala Jakarta kho poilun lai pia lama ania in chong sang tak tak khachu helaya hian aum phalawa chu venga chuan kung sira te chuan thingkung lian tak tak an lo oma lapakung te po anom boka edi chuan a scooter chu timwangin mongchang chuan atlan sela kung chu a cheshan lo bok nen kar pani tan po azaw ve thokhat fiawani mase tlailam ro surna sal to ka wang chuan kung chu alo nalin alo koi ve dewa edi chuan Irmai address chu Google Map a enin atlan zela atlan thui zela maktak main atlan na kung chu arun jim tial tiala atlan kwal de nuwa chuan scooter pakhat cha tlan theina kung te takte a chuan a thleng tamaya address chu awa thlenga Irmai chen na in ngei tur in hlui to tak chu awa thleng ta a in bangrong chu a pol dewa in kote chu lualo ang main alo nim mema pona chuan lightim ve tak mai chu an chia in chung lamero chu a thim vek thungani edi chuan in nei tu te chu an mu hil to ani ringa kongka chu ringvak lovakikin akawa in omem tina zota mase changtun omlo chu vele chuan restaurant a chwa santlima maktak maya ama lwa khattu birunom che alona chuan arun chen chilleya boruang te chu an hitle vur towa nunglama chuan ama thliring tu omang main a shele ta a an hoile thuta mase tu ma puchuang lo amai ro chu a nunglama thingkung phena chuan ama enring tu chu anom ti a she chiang ani a thin chu a phuduk tuka amai ro chu indi pachangin lau angin alang du mialawa ka mu swal wang mai niang tin ain hnema mase chutia amale ama ain hnem mol mulai chuan in chung lama lai chu aron pheta zoka kongka chu muang changin ama hian aron in honga kongka in honga chang chuan putar kumsum ruk mi vel ni om takhi aron chhuaka chu putar chuan t-shirt var hain checker design scarf ora
Eddie chu a ke chang hian muang changin a en chawa a jacket shinglar taka hmu chuan a hmel chu adang lam ngal vek amit meng po chu adang ngal veka putar chuan chicken noodles ami adi chuan Eddie chu a tho huaya ani ngei don hi ama hi Irma Satianing chu niang adia Eddie chuan o kapu chicken noodles Irma Satianing minga order ani e tia soi chuan putar chuan a soi zu ma chuan a chung chu a po cha saka rang takhian Irma Satianing mo atia Eddie po a phone sakher mai customer swale vin tak te po alo tong to chin amai ro chu phok lutuk le makti lutuka putarin Irma Satianing mo tia zona zo chuan a thlok chuak lo chawani a customer swal tak angkha atong le dona nyang tin a hu phur khop maya mase putar mel chu aron dam le thwama zaidam taka chungin Eddie nena chuan tikhan lo ngak lok ro tin veranda chutna chuan chuturin atia inchunga chicken noodles nen chuan alu sana poisa walal tur ni om takani chumi hlan chuan Eddie chuan in le a che bel te chu alo ena a kot te chu alo zaw reuh hleya a sira chuan puanin hi aloin kaya a chunga chuan plastic chair hi felfai takin a injim buka Eddie chuan event engemaw kota chuan an huai hot zo hlimani a ring ngota kota chuan pangpar dar nuai a hmu boka in nei na vel an hmang zo hlimani don hi atia chutia in kot vela thil thleng alo ngai ruat lai chuan in chung lama putar chongri chu fia manglavina sia a in chunga chuan mi bia ka nei ngeiin a sia a bedroom lampang ani a ring boka eitur order to Irma chu in chunga a omanga a bia niang atileya chumi hnu chuan putar chu ron chhuaka Eddie nena chuan delivery man rupia nuai khatlai mai putar chuan a peya mase poisa chu eitur man le a deliver sak man bel khom vek puin putarin a poisa pek chu atam u chuakani noodles man chu rupia sing khat sanga man vel chawaniya rupia nuai khat chu atam ma ama Eddie chuan a kir pek tumin a pocket chu a zen rakraka mase putar chuan angai love boya a kir chu nei ro nangman ti na shila Eddie chuan makti takin putar chu ena kapu ichiang che amo poisa hi tamlu tu kania tia mase putar chuan nei vekro I thokrim bok si zan lai laya helai thleng iron kalin e tur min ron da saka tunang laya nang niang rual hetianga thokrim hi antam lo tin chatakin a shila kan lom tho soina ani kha ati saka putar fakna oka chuan Eddie chu ati lom neya lim takin putar chu anui ta senga boruak te po chu anuam sot hian a sia a mase chu vele putar chu a mel aron ngui le ngal veka Eddie nena chuan kati palutuk ka fanu nei chunin food order siamin aron preng cheni mel tin soita a chu vele Eddie po a melan dana adang le dewa boruak te chu aron vot le vurto a vodan chu ru te po anavek thei hian a sia a Eddie chuan kapu poisa hi la chen ro tin anor luya mase putar chuan angai lovetin a pelui tlata a poketa chuan a da lu saka in chunga chuan lutin kungka chu akal ngal dayani ti chuan Eddie chu a tho huaya a hna chu a zo fel to boka a hna tho zo dona chuan chutiang khopa tips tam adong mai chu wanei a in ti hleya hlim takin naktuka enge o kain chi tangtin a in ngai to a scooter chu tinungin atlan le ta a main road avapo chia chu a hlim mela top mak main road sira chuan flag eng aloin tara Indonesian namdana chuan flag eng chu antar chuan antarnia anveng hnaya chuan mithi anom ti na ni flag bula chuan cardboard da horop lian tak main mithi ming aloin ziaka mithi ming chu Irma Satianing alowin tikut mai ni chuta cha chuan Eddie hlim taka ho chu launa le arap nain akhat ngal veka a tha ti chu zoi ngal vek hian a sia a chicken noodles order tu ngei kha ani ti a sia chuan a phuna sa hleya a shil hai hle bokani Eddie chuan a chwa san zo che in chu hoi kirin an enle chuan putar khan kota changin alo thli renga a kut chu alo vai lo lova Eddie chuan rang taka ho tura min vai liam tum ni perin ka sia atia
putar chuan suya neya amai ru chu omna jang chuan a hret phato lovani edi chuan hlau tak tung chuan a scooter chu khalan tuma mase a khurna sat ema wangin a kele kutte chu an lo khong veka adwang point a ti che zolo a scooter po chu a ti che zolowa scooter chunga chuang tung chuan a thu khong reng rengota chelawa chutia khong renga omlai chuan putar bok chuan aron muwa kuta chang chuan ron tlan chhuakin edi lam chu ron pana a hlauna sa to hle tlan vat tumin a thei to pina changa chuti laya kara a phone chu aron rile taral rala vibrate ma se zanlai re thaka chuan phone vibrate report chu a ring du hle a pocket a changa a phone chu phora en chuan a hlauna ti zwal turin ama ron khol tu chu mithi irma satyaning ngei khani chuta zet song edi chuan omngai na po a chi to lova a thi sen te chu an khang vekin a sia a thlan tui a far zoi zoya chuta po chuan call chu video call alani zui call hlok tum chuan red button chu thai chho tumin a thei to pin a changa mase a taksa chu control tu omang main green button zuk chu a thai chho palta video call chu a pik tak nu chuan aron langta ama aron call tu ngei mai irma satyaning chu mithi an vuiliam do na an tuam hlom na puan zai sina tuam hlom vek chuan a hmel langin aron langta a hmel chu dang veka a mitte chu an dum vek mit nei lo ang mai hian irma chuan video call a chuan rap om takin aron in lana a hnar kwa chuan mithi an ti fo danin lapua alawin no khat veka camera chu ron bi nain a hmui chu sau taka phar duai edi chu aron mi ta a beng pahnih chen chuan zau taka nuin rap om takin anui hwa edi chu anui soni anui ri chuan omna le a che velte chu alwa khat veka rapum ti pialamani chuta chuan edi taksa le riru chuan mumala nei to lova a hlauna chuan ni khoshilova siamin atlu sopa varjana a har chwale meu chuan main road sira chuan alo muwa a scooter chu park sakto anumang main abula chuan felfai takin alo oma a cell phone chu a pocket a chuan alo oma an check chuan message mo call emo engma omlova video call history te chu a enleta ma che engma alo omlo edi chuan zanlama thil ton chu amang chhia mai ani ringa a taksa a chau ema wangin chutiang chu a hmuni a ring vela ma che a poisa ana pocket an zanu chuan a phuna sale kher mai zana putarin a poisa pek rupia noi khat not ngei mai kha alo akrenga eri chu hlo nain aman chhun zuma a khong le alo chau he thil ra thlak tak mai atona wang hian helai mun le a chevela hian voi khat ma akal le to ngai lova tu nuwa a thil ton an se chwale chang po hian eri chuan a thil ton chu rap thak ati ema wangin a tak ani nge kamang sok le tin an zot fau chen mase edi chau lo po driver dang te pon hetiang khe chi suitur an lo nei ve nuala ni ome